For they all saw him and were troubled. And immediately he talked with them and said unto them, Be of good cheer, it is I, be not afraid. May God bless you. Amen. An vaiin amah an hmu a, an thlapang hle a. Nimahsela ani chuan anmahni a be ta nghal a, an hnenah, Thlamuang takin awm rawh u, keimah ka ni alawm, hlau suh u, a ti a. Thlamuang takin kan awm ang, Isua a lo ni a, kan hlau lo vang. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.